Vain hi December ni somni pali sang ni somni pali ania Christmas ma chen hei leilet thlai muna kan han kala kan thlai te pon lo kang sot viawa nimin pia le khan ni somni pakhat zan khan ni lengin ani zok chu khwa a chenga ro ten tla a chuan tui vaina hian kanin pe chaudon boka Christmas ma in vai khat tui pek hon kan la nei wangin hei tui kain pe nga vai mim te po hi ain khuang ro lo deuh hleka ka ma mi chia la te deuh hlek ho chu trau kim lo hetia so a chak lampang te po hi a trau kim lo kan tu khan nia ti hian an ron trau vele chho tana chuan vo in hian video lak ka tum lok mia lawa amaro chu lak lo thei loin kalom riawa phang ma kan han lawa bei sei phak bakin bial khat lek kha kan han ti ve ni a mani ai khop lek tur anga bei sei kha kan ni ve deuh hleka amaro chu hei ma ni chawa e tan chon alo tam reuh phiana ti hian kan han lawa duangin tui kan lo pek that lo wangin an ro lek leka an kung te hi chu phang ma hi Mizoram hian tuna hian in enge din hun ka hret chi alawa bazar te ka tlo kha ta a van lai deuh te chu ni kan ringa ka hriat dan chuan ti hian in hei a lian hi pum thum hi som nga in zuar don taila bazar nga in ngamangem ti khan comment ve reng don ta ula e ret dan tur ang che ka hret hiam chi alawa chuan hei heng te hi chu alai hol deuh hlek an ni ta a an te deuh hleka hei pum hi kanau te son so ta son ron thiar mek boka e pum zat ni chuang zathum don chu ni ve mai theini kan lo hi chung chu ani ve dai ni lom om khop maya hei an bun sela om hian an lo en chinang le bun pop so mong chang khan bun la ala om tro khanan thiar le nga hei ti za thi kan lo chuak ve tlat maya lom om khop mai hei heng te chu an lak lo ang reng deuh hleka kan an lo phota chan choi Christmas te kan mang do na Christmas le kum tharing kara chuan kalna hun chu om thoma se e hetia ruala han lo kha an du wangin hei hetiang tet hi han ni thap to hlom selang chuan in du thu sam chu ani ngei maya amaro chu ke mate deuh hlek te hi an no deuh lai hian in then khat tan chuan then khati chuan in kan du ve deuh hrim boka ke pon tiang lian pui ai hi chuan hei hetiang te ang te po hi ka du dei zo ka ni an hanga an tui zok dei mani ti tur ni dei zo ka khani vele tlap ta ni ti hian hei kan an lo nual ta a ipa da tham chu ani ve don der mai poni se so lai son an lo mek zel boka so lai son ka nau te pati an lo meka lom om khop mai kumin hi kain ring suala poi takani kumdanga te dai tam thin ne kumin ber kher hi du thu samin dai hi lo tam reng lo maya thlai hi tui hi vai khata kar khata vai khat bak pek ngai lo tur ka rin thin khani a ma se hei du ayin ni hi aron na riau maya tang na bi kan yang chu heng phaizol leilet phaizol anga the chuan lei tak mun ani awangin lei hen ro ma em mai ni ti hian hei ro rup maya tui pek non an ma mo khop mai thai ten anan pek nonga hei tui kum tui hi ti hian luang huma sarkar lama tang te hian engmo pipe te subsidy emote hianin han mu ve thei hlo lang chuanin tui gravity ringa hetia
ni leng zan khwa ho thei tur hianin tuilak dan hi chu a om renga ma sela akri le horti lama te pipe rem changan lo nei to lo maya hian tui pam kholin kein petaringot mai ni tui hi poi khop mai lon rin sol deu ni han bun le ro le ti khan he kan lo nual ta a lom tui hi kham khop mu phei selang chuanin tiang ringot tur hi an ni lova kan thlai te hi lei hi tha em ram chang mun ania tui hi du thu sama an mu that miao lo wangin Christmas lom nan nak tuk lok Christmas ani to wangin lim takan lo man thai nan tui anan lei hu venga anan phu hu venga tian Christmas anan ol lokanga he ta hi vai mim chun lo vui ve tran to thau ni hi alian chin hau chu alo tau masa hau mo hai vai mim vui lam hungai lo te kanom pal takin vai mim vui mungai lo chu kan omin kring che lo he lai hian akom ran chua dona he lai te po hian heng hi korean vai mim vekania pathian zar kan tlong ani chuanin kung sang engemaw zat ani ve ni hi ta lu thleng khian han chho ve a nakina comment lama te po khanin ron soi ula engti khuna nge thar thei don hi ka hret che lawa January thatop vela te chona ke ve thei mai thei hlomani heng ho hi chu khar chhong du ang te kan om hlo chuan comment lama te po khanin kom chuti zat chumi in ta khar chhong ngamang ti te po khamin lo comment na te po khan lo hnut chhe ta ula thainarin oma pathian zara engemaw wangin har sat te kan tok to em lo tura kangaya atluang thei hlo ani chuanin heng hi kan ke huna hei mani khochung kan khuwa ching chip ringota ti ral chu hau tak deuh hlek mai theya ruala ke deuh thup te ni phei chuan voi khata quintal khat emoke voi khat ke a he chuanin la thei tur te pon ril ru chuanin ro man na an nei ania chunga te chuanin khar chhong du te kan omani chuanin thlashung lo in comment lawa khanin min ron sil ta ula thainarin omani ti chuan hei an en le ta mai ta ila ang ma boka hi chop nur ve mai video lak kan tum lo te reng ne tui nai ser sor hlom sin machia a oma ti hian pathum vel chu lo chiani ara hi wange a chan chu ka hret che bik lova tuyen kham lo wang ti donila atam jok chu kan atha in kan lawa thlaya te po hianin ara chia le atha hi anom ve du thin shim boka so ta sonin an tamlam kanang nan lo pe me ka tian hei phang mai an ro ang reng rewa maro chu an ra kha kan mong khan an thavere veo boka tui kham phei selang chuan hei a hian an thale zwal don ti chiang rengani tuna hian khovela mun nuam ber I thlir me kani malo te ipa kanan thun thinanga akhat zawangem o mani ei khoplek tura kan tu kha ania maro chu hei lo tam ta phia na ka sen khan lom khop mai pe khat lek kha kanan tu chin shima maro chu kan lo nual tamaya hei lom khop mai zanei deuh hlek khan rem ula zanei deuh hlek in rem lo chuan aleng tlemang da pop su hoi zong nei deuh khan da ula thu chung ringo ta tin tuma
kan ho tre pa hemi zo hian chakok kan la lenga Christmas chome tur chakok kan la le don ni hei bial ni hi petrol ina dai to lava helai bial le athlang che bial hi tuingan pe thei talo ni petrol lo keng claim seta za thum man chek lo kenga chu wang chuan ti ngai na lo han rem zo chu ni mai a tian scooty ngan phuranga hma kan danga chakok kan la koi le don ni ni ip khat chu ni der mai bial khat lek a hei khat kan lo ve der mai a ta hen kan ei tur kan da tel boka khop mai ane scooty mai kan danga chakok kan la koi thale lok hilai hi nul tlai tura an ti kha ni a carrot te ziklum le par bor te ka the hen lo tau ve nol to ni ni chu ka the ma de hle ka chuan hei hilai chho ka ti fai vak lo na lai chawa hian mai an ka tu chho ba ka hei an tau tha ve le to viau mai lom om hei hilai a hian helai zone takhi dania shan pa tein so lai thleng son ka ku ya hen triak teu to ni dania hengi dania triak kan nia chuan hei helai hianin hei an hen takhi chu ni man ni en thlai nge po an tet lai jong ka tha thiam chia lo wa enge mo chu trâu om ani trâu chu om ani ti to me cho nên hei helai zon chau te hi chang kha an tia khi ta mun pakhat a om to boka hei an trâu tha viau e ho thak ma kan le zoi ni hei helai te hi dai hi an kham lo riau mai a tun lai hi khua a dur le thina kho dur phei hi chuan dai hi thalo le zual tat chela chuan a thlanga khu ta khuan teng tet vel tho hi an tram mun big top balu a an ti boka chu kan en to ri kher lawang thlang deuh lok a khuan nia hi nia kan chakok lak chu ti hian chakok hi kan han tau anga tui don ni ei khop lek kan la a chuan hei senram tlang kan thleng chhoa leilet khu Christmas main vai khat in thlir ho le lok teng khu nia thlam te polang chiang ve reuh khop mai te tang hian vai mi alena an ti chhopo alang pha ve riai roya usia te lo wa po khu rau to khop mai hal ngam to chaklama khian kein vat vele mek boka chuan khi ta khen mun thalam pang no thlo ma chul ni mai tur om boka khi lama khen khi an vat anin vat chan vele mek bokom ni nakuman thlo ma tur ti khan he video hi Christmas so lama
kan po sangai do na Christmas live vel chonin content eng emo aw ma wangin tikhan Christmas nuam taka in lo man kan base se ya lim takin kum thar po mang turin du sak na kan tlan chune kana kain char charai tian bir thina boi thak ko mai ole thlir tu te ni lo len ni le vek ole